He video hi entertainment le educational purpose atana tiania miril shoi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom ani e hello October ni som pathum kumsan zakwa somkwa panga ania Canada rama Abbotsford Killer kumsom pangami Misti kokarili le atrianu kumsom parukmi tanias miditechu party na pakhata kalin nuaman ti khop maya chuta changan ho nu pochuan an la kham lo de nge ni an veng thanom loka party dang pakhat oman sheta chuan kal khoile lokan tuma ma se chu an dam chunga du thlan na an siam poi beranita ani chumizan zanreito taka chuan police ten an kal na buldam doin pakhat Maskui Sumas Abbotsford General Hospital an tia changin phone call poimo deuh mayan donga damdoin thunei tu te chuan meche pakhat chu na taka kuthlak ni thule damdoin an kol thu anon reporta ti chuan a hmunakal ngal turin Abbotsford Police Department athok Inspector Rodgele chu tirngalania damdoin awathlen chuan thilom dan chu awasha chiang theita ani chu meche liam tor chu atira thian dun kan soya anau pangjok misti kha ania a seidanin a thenu tanis miti chu chinshet lovin alom mek ani mel khatia party na danga telle tuman let lekha an bulloka tragin mi pakhathi baseball bet kengin aron lang thuta an thian dun chu aron be ngala baseball bet chuan ni khoshelo khopina vua a thian nu chanchin po a shazui talo ani ome engtin nge damdoin chu ron thlena engtin nge huna man zui ti posoi mumal thei tolo damdoin thok tu te chuan amaron wak thleng angin an soya engtin tinemo ni khoshe manglovin awak thleng ve sham chu ni mel atu soile shia chin chu a toi tek tok hle maya ma se poi khoina thleng nge niala na wangle a thian nu bo po chu chui zui ngala ngai wangin lead investigator atan Detective Sergeant Ain Grant chu ruat ngalania tisuan ani kai shoina hnuaya chuan Hnuchhuitute team ten nan thok zui ta ngal ani misti liam chu ana angreng hlemaya aluru chu khi ka wangin aranga zai ngalangaya chuti rwal chuan adin mun chu thalo hlema se a thian nu omna chinan la hriat miau lo wangin theyang anga thu zo fian du boxi aliam chuan a thluaka khoi che ti hriat takhian ni khoshelovin oma aron harlea a buai lea chuti reng chu din munania a han har velai poin a vai de urwai ani bera chuti chungchuan a soi theyang ang chu an lo chin che zela a thian nu tania ne na bean to na mun chu an pia de school bul nia soy wangin a munakal tur an tir ngala ma se a che vel thleng an dap kol nuwa po a mel mu turom chuanglo atlan chuak thenga khoi emo biru zui nge nianga an mani beitu chuan a hroi bo ta niang tin le soi chiang theilova ma se police te chuan a cheber po thleng then ni ti chuan hra chiang to khop mai zan thilani wangin duangin malak chakahara chumi zan chu mason em omlovin an mang liam ta phot atuk zing daret vela chu khopui bul Veda river lian tia hian papakhat hian sanga mana chutia luya khu saklai chuan apia deuh tui chim china thil danglam deuh lo om hi wa mua enge ti hriat chian tuma wa pan nai nak chuan mei cherwang alo ni reng mai khoi chengam lovin police a hriat tir ngala police lampo amuna anon thleng thuaya poi khoina thleng ninge yala na wangin homicide detective te khoi turatan dari chantia ruang charna mun chu khopon latok tak lui kamania chu wangin Canada ram phuma thunei na nei Royal Canadian Mounted Police RCMP anti te malak na turani mela tisuan Inspector Kevin McLeod chu arang taka office kal tura hriat tir ngalania awathlen pheichuan meche pakhat ruang sarwak vekom lui kama charani thu chu anlo shil veta ani Amma zanin meche pakhatin na takin miswal kuta tuara a thian nu bo tian hret to boka wangin
chumi case khoi tu Abbotsford Police Department lam te po an be pop ve ngala anni point thil in zom the ani ti shein Detective Kevin Hnuchhuitute chu ama pui turin anon ruata tin meichebo hachidan la hriat theilo tenias pidi thalak po chu anron thon phei ve ngal boka tichuan Inspector Kevin McLeon le Detective Kevin Hnuchhuitute chu ruangan charna hmun lampan chuan an phei dun ta ani amun an vatlen chuan police ten crime scene chu lo hungin an lo veng him vek toa ruang char chu a hmel anan ena alo la chiat lem lo wangin Abbotsford Court changa a ma zana bo tanias meeting e khani tian fin fia thei ngala ruang charna hmun anan mu chuan an Hnuchhuina chuan an hlo chammayang ti hlo thon na lian takan nei ngal a chan chu tui hi nem vio ma se forensic evidence om theite ti setur chuan manor thaber pakhat ani vetlat maya an ruang char chu tui atang an lak chu ani boxia thisen chil le DNA evidence om theide baka samzai le lazai thlengin achia bo vek thei to tlat ani chuti chungchuan a him theyang berin man la tran ngala kut in thlak na thila reng reng hi chuan victim te hian an mani beitu te hi thi thainan lo beilet ve thina chutenga changchuan an kutin kara poi khoi tu DNA hi mualo ni fo to thin chu wangchuan forensic lam thiam big ten anen dikma aching pen lo nan a kut bor ve ve chu paper bag in an tuam tamia chumi hnu chuan a ruang po him le zol nan body bag chunga an khung thalea ti chuan mithiam big te en dik turin ruang da na laman phur liam ta ani Hnuchhuitute chuan ruang charna hmun ma chu anan en dik zui ngala an mit latak thil an mungal pang mai lui kama chuan aron po thatu kong te hi oma chumi kong chung thingkunga chuan an victim tani thom no chu vorkai lui ti hria tak hian aloin khai wai thlua alan dana chang chuan miswal chuan hnu ma thu patum lem lo ti chianga aruanga paina hmun lui po chu atuk loka sangaman mitam takitan palle don ti hre chungin chulaya chuan apai ingat ani mel apoi khoi po thu patum lem lova langsar theng berin chulaya chuan hnuchhian ninge na langa tin abul konga chuan lir thei ke thlaum boka enge mohan nu na ninge tur nu ma mu turom bok ani damdoin lama chuan misti chu din mun thawak lovin alom renga alua hliama torna sato wangin eng chin nge hriat chole theanga eng anga chiang le tangkain nge Hnuchhuitute chu pui theyang ti po hriat theini to lo aron har chua chikzo ka thu zo thei ani thuai be sein police chuan an vil top maya ani chau chu an mani ron be tu mel mule be an ton mun tak po hre chiang tu ni tlat maya chu wang chuan chaw hle ma se kal sanarem tlat lo ani abyak thei che ti chuan atu soi record na tur nen in chopin thun zot fi ngala atir lam chu pangai takina soi ve theya ma se rei po soi main atu soi chu azui era le tatlat maya doctor te soi dan chuan alua hliam na tak thei to pa enge mo manga vuak na ni ngei tur mun thu maoma akut rutliak boka abana po hliam na takoma tin alu ruwa vuak na chu adam duk maya chu chuan alua thitling asiam bok taksakakhi achana zirin ainang lo thei hlea thil shemina zai kakte thil thap deva shoot kakle enga moina vuak na wanga kakte hi uluk taka en chuan hriat shan thei takania alua kak ompo chu apor deuh tuara thil shemina zai wang nilovin thil chang tak manga vuak anianga aluru lo chang venen alu vun chu chilkak anian ring bera tuna alua vuak na pei chu anat ema wangin aluru po akhitel tina ani aluru ke khoplo point vose thluaka thitling chu aum thei thowa ani khe sangchia pei chuan athluak chu chiat hlen pal theina chance po asang viau a hliam na dan ngai toin Hnuchhuitute chuan ngai dan pakhat an nei le dewa bian to kha zandar som bani le chan ve velani mela damdoina ron wa thlen kha jingdar li le chan ve velen to chumin kar chung jong chuaning tin nge nung damin om thei ti zonan nei ta hiala chumai nilovin
damdoin chueng tin ngel ron wa thlen thei zok ti chu makan ti dewa an mani be tu pa chuan emo tu ten emo damdoin bula chuan an ron da te ni ngot lo chuan ma ni wa thlen chu thil theilo hul hwalan ngai ta deuh ani eng po chu ni se chu tiang hliam na lutuk tur chuan a hriat na te po a hlo thenanga a thu sei po rin tlak lo takin a chuak palang tian hlau lea ani bakin ngara dangan nei der mai silo thupoi mo eng mo tak hriat thein be sein press release an ti chuak ta top maya soidu nei ten anon biak po thene tur phone number an ruam han ngal bok chuti lai mekin aron har ve zok lai misti thu soi chiang lawang reng takha an bo zui vereng thova bian to na mun nia soite ponen fia school bullet ya wangin damdoi na chang hlawak lo school pakhat chu nian ring deuh bera chulai mun chu kot zol zau tak nei a bullet nim buk enge mo zat om na mun ania ma se uluk takanen chuan nuwa po thil chang kai mu chuan nei ta chuang lo chumi school chevel tele a bulkong puite thlengin an en dik zela chuta changa hladeu tak thler koi thlengan en dik nuwa po mason nan nei tak lova chuan misti chuan a thluak lam chiang lo wangin thila hra chiang lo wani ten ring tarum ruma a hran pan chuile hnu ani lina rindan oyom takan nei theita misti bengbe kha nimbuk karan chara ben to laya tlanian ringa chulai mun chuanin be na mun chu ninge in an ringta tin a chevel cheng de thun zo fiana tangin mi pani chuan me se han tre thot thom chuan hriat thu an lo sei ve boka tlerol then khat zan leng rei han travel chu thil makawak ani lo wangin an lo chik em shan lo ani chumini vek chuan vedar lui bul lokalo nei tu pakhat chuan an lo bul tuiluan kora baseball beta mu thuron reporta chuba chuan a hmain vedar lui a ruangan chhar thu kha lo hretwa an lo tengei po chu Hnuchhuitute evidence om theizongin an lo tlo to boka a baseball bet chhar chu a hmani lok point chulai chuan alo om lo ti hriat boka wangin ngai that lo na neya police ne naron report ta ani a hmain damnoina om mek misti khan baseball bet manga vuak an ni ti lo soi to boka wangin chu thil chuan an benga ver hlea poi khoi tu chuan chulai a chuan a va hnut chia thar anian ring ber a hmuna Hnuchhuitute kal ngalin bet chu han vala laboratory lama en dik turin an thelu le ta phota chumini vek chuan command center lama soidu nei ten thuan thlen theina tur telephone an siama chuan phone call pakhatan donga aron call tu chumi panin damdoina misti hruai tu nin aron in soitlat mai phone lo chang tu chuan thu zo fia thui dewa han tumla chuan ada le tadai maya tunge ni point soilova Hnuchhuina tura chang kai tur poeng ma soi man lo aron call na number la chu van tlang phone ni wangin tunge ni chui zui thei ani da chuang lo ani amai ro chu be seilo deuh main chumini chu nulama chuan chu pa bok chuan ron call le ta hlau maya tun truma chuan tania smiti that tu nin aronin soita rup mai tania ruangan chardan tele an charna munte baka Hnuchhuitute chawin an hriat van tlang nena an soi chu haulo thilaron soi thei tlat maya chung zinga poimo ber pakhat chu tania taksa se na hnu ma om chung chang chu nia chu tu ma nena an la soi chu lo lain ani chuan ron soi dik na thea chu wang chuan chu pa chu an tol that tu zon lai ngei chuan ni an ring het theita ani aron kol non le na hi chuan Hnuchhuitute an lo chui man vek to Abbotsford Killer van tlang phone phata changa ron kalani tian hre theita ti chuan midangin an man ve ma phone fingerprint lak man ngei tumin man mo takin an vapan takngala an cherang rem boka a mun thleng masa police ten pe chuan ai man hial mai thei ti vel turania ma se ama pon na shed lo laya mi sang ve vel kar va thur chuanal chu ti ngai na lom nganglo ani seita kang khan an va thleng pe ma viawa a mai ro chu van tlang telephone te chu mi chitin chitangin an khoi lorania mom le thil dang bala kaina sa thina fingerprint an muni poin misol kut ziang e niangem
ti soi chian ala har tho mai chu ti chung chuan be se na chete nen an bo zui zel thova tlai la malo ni chuan chu pa bok chuan ron kol le peka tun trum phei chu aron por to ngang mai eng ma thil ron soi tum big po nei lovin please ho chu aron deu ni berin alanga aman man thelo chu aron nui zat hleringot mai ni eng tin nge phone ate ka fingerprint nu chia du turamin ngai thei min van ngai mol ve mole aron tia alungoi lo zok hial ni nalanga Hnuchhuitute nena hanin chai vel chu nuam ati hle nin alang tin a phone man nu endika an buai lai te po kha lo thlir vereng zokem niang ti ngai dan ten nei ta hial ani chumi zan chuan a voilina tan aron kol le peka me sedang khoile tura zon mek thuron soile tariap mai a thil ti chu top san mai la tum lo ti chiang ta mi tha le chak ani ber chu wang chuan Hnuchhuitute tan po muang chan thei ni lo telephone company te nen thurualin technology thar an duang chuaga van tlang phone atanga police ten phone an don vele phone an lak ma po khoilai mun atang ron kol nge ti hret thei ngal dan turan siam chuaga chu te ngan ti chuan phone an lak ma tang havin hom na lam panin an tlan thei ngalanga man dana oman be sei ani chu ti rol chuan abul nai dewa police an nomrem chan lo chuan man chu hu phurom thova chu wangin kholaya police duty an in dabil sawa khoi mun atang point ron kol se abul nai om man nge an tum ani ma se khopui chunga khat vek khobanin dani lo chuan second claim te chunga a phone manglai vanan manju ala hu phurom viau tho mai mi puite nena po film khur tur shet tirna an chua ta hiala to thatu hlawm tak chuman lovin kholaya oma me chia bitum big nin alanga chu wang chuan me chia phei chu mania zana te chuak tam lo turin thuron an pea chuan thu chua chu adeng khong rem boka mi pui hlau thong phili chuan police station an ron phone ta chur mai an khotlang tiral chu tu manani thena kunga tha tho tu ni ven chak chau ni nalanga ma se an miril helanon soide chu chui chian tlak tak om le lem chuang lova an du duron pu thluvel mai nin alang chutia a khonotan boy mup lai chuan Hnuchhuitute chuan laboratory lama an baseball bet endik na result kha handong veta ma se thil tangkaieng manron chuak thei bik chuang lo tuina lo chia rei to wange DNA mo thisena mo tol thatu hria theina tureng man mulova tol thana man ruan ngeyem ti po soi chian thelani chuang lo chu wang chuan damdoin en kol mek misti lama bok chuan an hoile mai lo ngai ta anila chu adin munin ma son le thei mi lo le ngala apa ngai lai le abiak le thei lo lai ain chok zut reng mai chu ti chung chuan a man mo thlak to ema wangin Hnuchhuitute chuan an ngak le thei tolova a har fim lai lo biak man tumin an thut chil taran maya aron har azeu lai chu chuin misual mel mang omang chu an soitira a soina enga a melang thei ber turin forensic sketch artist ten an lo ziak ta top mai ni ti chuan ben to atanga ni ruknia an misual zon mel ni om chu an duang chok theita TV le chanchin bulama theyanga zawin an the dar ta chuaya toema talin chu thalak chu lo muin chu panen chuan an vainang ve a chumi chuni thei mai long mo ti velron chong chuak an om an beisea a mai ro chu an thulak na ber misti chu ni kho hria le shelowin karvel o malani miau wangin a thu sei churin tlak chem an hlo tlin puyangem ti po ngai to tham takalani tho mai an phone call don po apung tiala chungde chu theyanga chakin an lo thli fim zela then khat chu howang reng tak chui zui tlak lem lo te then khat chu han chui cha ko mang reng deu te a then chu han chui de weng ma lo ni le si lo te ani hlom an victim tenes mitur wangen dik pon lo zo fel thokat toa
alule mai vela hliam na sataka torbaka adul zona chuan ketlona ningei turi adugurui boka tin Hnutea mishing ha se na thla alangkul bok chuzu eng tine moti fia rin hlel an nei huna fin fia na tan man thei dan omangem tingai danan nei lea tin ase na laya chuan achil cham bang alo lom hlau chuan DNA sample lak en dik thein ringa tuyalo in chiani wangin be seina sang lutuk lem lo nain thei topa ulukin an han song bol masa damdoi nenan ti nuwa DNA zan tur sample chu an la le theita ani tin atha po fia theng berin an la ti fia von thaturin an dale ta phota chu ha thla chuan danglam lai bik ha tro rual loemo ha balemo ha khem le khuaremo danglam na bik engemo lom hlau chuan fingerprint tang mai shit chan ol sam le rin tlakani theidon ani ruangin dig result a amaklai berzo ke rochu tani thi chan chu nia alandana avokhlum nima se a thi chan tak chu tuyatlalum tui ha ka thi ti ni tlat mai om zia chu khatial luya payani lai khan ala thilova a chau toema wangin ain hai chuak thei tolova tui hakin a thita ti nani mel tin pong sola tok ni nge in alang boka chuti ni chuan atak sapon lam chu tuin thleu fai vio ma se atak sa chunga DNA mu thena chan sa sang sot ti nani anga be se na chate chu kan nei beleta ti chuan uluk takin sampulan la endik turin laboratory laman thon le ta phot ani DNA mu be se na chu panian nei ta ti nania sena muam ma tang le atak sa chunga tanga sampulan lakte nan ding na result ron so hun chu ngaklel takin an lo thlir ta wanga ti chuan topa laboratory lama tang chuan thulomom takmayan dong ta ani ase na muam ma tang sampulan laka tang chuan DNA profile kim chang chelo hi an muchuaka tin atak sa chunga tangin DNA profile fia thatak main muboka tu DNA profile nge ni hriat theila ni chelo ma se masona lomom tilo rual anilo aman tang kai dan turpo an zong hala ase tu le pong sual tu chumi pakhataniem ti hriat nan ruanga tanga DNA profile an mu pani chu anan khai khina aloin mil chi mai le ti chuan misual chumi pakhatani tia chiang le ta phot investigator de chuan thu thar chu van tlang hre ta pon zar lo chhainan hria nakina ala tang kai thei takin tin zep tlat turin anin tia Hnuchhuitu mitlem tele poi khoi tu chaulo chuan an hredon lo tina ani chutia misol chuina lama mason na nei lai chuan ruang chhara tangani som pani nuwa an misol buk chuan thomaron nei le ta van tlang phone phatatang bokin aron be pop tian hrethuaya ti chuan om na lam pan chuan rang takin an tlan ve ngala ma se aloin sa seng man che chian yang tunge ni an va man le ta chuang lo Hnuchhuitu de chuan kong dang dap mai thainan heta forensic man ro dang chikhat forensic psychology laman hoile ta ti chuan forensic psychologist nena kalin an misol mi zia turo mangte engna thokle eng ang ko sange niang ti te chut sak turin an ngen veleta an ni chuan an misol che dan ten an zir chen chuan midanglam takle maksak takani an ring hala meichia kuta thlak dan le atha chan po chu mi tha le tinat chak shim chu turan aril rulama engemo chan ril zoka om an ring ta deu tlat maya apoi khoina chu huat na ru na sataka pai sa changaron ir chuan zok nia an ngaya victim te po a huat wang shim nilovin a murem chanan nia wanga bitum tamaya nian ring ani adot le chuan mi hriat hlo le ngai sak chak na ril rulian taka pu nian ring le boka midang chunga leng kadu chuka ti ve thayani ti lan chak na ril ru tanga chua ka ni nge an ring chumi chen chu a che zui dana nia poi khoi tu tam ber chu man chua hlawin an bebo ngal thina an nu ma ne na il hlat theng ber om an tum sham thina tun chuma kan misol chui lai ro hi chuan
chuti takin man chua hlau lem lo ni na lang tlat maya arwang hnuchhian alai po lang sarang reng taka nia phum boemo thuru ke mo tum lo ti hriat tlat ani chu mai ni lovin a victim thom no te po alang sar theng berin thingzara vor kai vel boka tin anu zela po ngoi tamai lovin voi tam police teron phone zia an man lo chena bi bole thin chu tenga hanin biruk siak vel chu nuam atia an hnuchhuina chuan enge mati taka tel ve zel le achang tu pa ni ve chak nin forensic psychologist chuan an ngai ani chu tenga an thil han chut vel chu suspect han thlir shan nante rin hlelom deuh tur han zon nante chuan atang kai thei hlenga amai ro chu ale lama chuan in nga nana man lutu ka rem chialo vet hei bok chatiang mi ze pule ni thei tur zon luata thloka film tok lo thea ani lo puin lo pu thludai thei until soi ngei pozu za zaina dik ngeyang tiom chuang lova an soi lowang dai mi ze pu lo ni chuan nudik loan lo chui chiam thea chu wangin man ro thatak ma se film khur taka man ngai ni taber ani hun la chu rinai takina kal saka masona soi thame me momlovin kareng moza ta liama chui tu de chuan ani to lo tin tol thana thlena changani somni palina an malak na ki anan san le shata an mi so zon lai ninge an shit in police teron biak thin na phone record chu apoi lo lai la chuakin tv le radio lama te an ti chuak tarup maya a o changin tui mo chuan lo hrianga nu chui tu den hena ron report thei an be sei deu ani chutia a o nge anan hriat taka phei chuan thaba reng om sami pui te chu bar sari velin an thaba bel ani bera an ko thler te chu are hian re rui maya zana lir thei tlan vel po mu torom to manglo mi puinan biak po theina phone number an da po alun zual sawa engtilai poin ari chur mai ni bera ma se han zuan pui zok tham tur thu thar lo mom thei chuang lo chuti mek lai chuan an report don pakhat chuan misual thalakan taram yang deuh mi pakhatan mu thunon soi ve ta tlat maya chu vele an soina hmuna chuan rang takin hnuchui tu ten thlok phei ve ngal an mi soi po chu wa muin police station lama thu zo fiarem tiem ti te anan zota ani po chuan alo nial shan lem lo han man ngot na chan tur fin fiana eng man la nei lova ti chuan film khur takle dan bo chiat hlau takin anan kom ta a mela shim chuan an milem zianen chuan ani nang khop maya ma se chu ringo chu tual thata in pu na chan na tling chia silo ati chenol samthei dan berin a DNA sample la ka phalem tianan zota phal so be alo ti samet mai boka tin a ha po an victim ruang mi nena endik turin a thalan theina tur thil anan se tira a se thadu chak viau tho a fingerprint ro chu a mil pui hanen turan le nei mio lo wangin an la ta chi alo arin lelom zong soidon chuan ama shim chu police lam mel shet zong takalo ni veto thova a mai ro chu a ha te a DNA te anen dik na result ron so chuan ain mil mielo tian nem ngetle ta ani chu chu tir lo theini talova phone call le rin le report sang ko zanga zitan dong to atlang puin in thalak tlang zarang deuh kha ka ria ti te au kha chumi khamio nen chuan inang han tiang chi te ni tlang pui an misol chui lai po chu chol kareng moza chu are le tawang wanga are awang chu na hlom na nep tae tinai ro ni hau lova dik tak chuan are awang chuan a hlo thonom zual zo ka mati mai turania midang alo wa that le reng tonge ti po hriat ani tlat lo February ni som pasaria radio station a thok pa pakathian phone call dang lam tak tunge ni po hriat lo hi adonga aron call tu chuan an motor dan hmuna kal tura ron shilin an tan present enga mo nu chia thuron soilol maya eng takchuni mo tiril rupu chungin na watsuak deka athil wa mu chu a be selo lam dai ni tlat mai
kar pakhat chunga hian thlan lung tharlam deuh hi alo om luau ringota thlan lung ming le thlalakin tar chu a hma dewa ruangan char tenes miti ani thlan lunga chuan thil alo in ziak rang nuala min man mai lowang ti te damdoina enkol mek misti chu abitum le turani thu te alo ziak nuai mai radio station a thok pa chuan police ten hna hriat tir ngala an ni chuan an va bozi ngal thuaya chu thlan lung chu asiam chop nilovin tane thlan lung nge lo ni le ngala chu tianga thlan lung ri tok taka phorlai le apulai chu tu mainan lo mumia alo te aron da line lo mumia lo te chu amak ti lo urwal anilo aron chet le dan chu adang daya aman lo hriat to dan nen lansar chak Hnuchhuitute chhaih buai ve theini chak na nei lian hle ti chu ron nem het le tan ngaya a hnu ni hnih leka police te chu ron phone in a present ron pek chu an lom zong niem ti te ron zot ve hama aron call na chu police station atang hlo te van tlang phone atangin ani nge a mun panin police te pon tlan ngal na chungin an va mu man le ta chuang lo a che vela mishing lo om te chu birin hlelom dewan muem ti ten an zot kwal ngota van i thak takin ama ni thei om mu chun lom ve hlau mai ma se tunge nia khoilam mi nge ni ti lam chun soile thei chuang lova han bo zing en om lovin an top le taringot ani poi khoina thlena tanga thali february ni somni pakhata thomaron nei le ta aron che dan po adang dai le pe khop mai khopui chung in pakhat dar thlalang ron vom ke chuaya lekha ipi ren cha charbetin in chung aron vorluta police ten thilom zian hriat velen bozi ngala film khur takin evidence omalo om palat chelo theng ber turin an phela lekha ip chunga chuan lekha thon hi halom ngeya chu lekha chu khol chutnin punctuation pakhat maum lo bok thil dang soilovin aronin lak bon na thu vel bokani bera tuna meiche pani nilo midang pathum po be to thu aron soya ati chianan chung khe sungchang chanchin buan ziana lai che thlak poron thil tel thlapa apoi khoina chun oilowang tia hlau ni berin alang mi te chuan an poi khoina ten zep shram ani ngaya in oilo palang hanti thlachu amak ve khop mai chu tiang le khathon dang dai lu tu khan don chu lom tur nge lom lo tur ti po shet thiam har zok hial ome a thil ron vom lua chuan evidence tan man tang kai thei tur thil omani vai chuan an tan thil tang kai le lomom takani thei dona ti chuan a le khai tele le khathon de chu a kil le phek tin mai chu mu mai nei mi lo turin an en dikta an be se ne ti sang le zual tu chu a charn sellotape chu nia sellotape reng hi han po phel hian aban lam hi khoi tel lo theini lova chuta chuan fingerprint a cham bang du hlea chulai chu uluk le zualin atilang fia thei tur dam doi te nen an song bola chuta angei chuan fingerprint fia vak lo chu an mutange mai le ma se an duang taka fia ni lo wangin a quality ti san le zona turin manan la le ngala athlak chu ahun lai thiam na sang bernen ti fia tumina thlan la an tinola a fia tela a topa chuan rin hlelan nei hun a fingerprint nena khai khin thei tur khopa fi in an ti chuak thei ta hei zet thi chu Hnuchhuitute tan lom lo na chi ni to lo a mai ro chu chuan thil hriat thar chu mi pui hriat a sei chu kher chulan la ti chuang lova nakina tran chana man thei be sein la zepri tlat turin anin tile bok ani evidence por pahan fin fia thlapna tur thil chu an nei cha thaviau to DNA profile panin nea mishing ha se na nu man nei boka tuna fingerprint an nei le tabok ma se a har salai tak chu tiang evidence zong chu tu ne na tanga chuak nge tunge man tur chu ti hret ko ngai ro mason na lo em chuang lova rilhel tak ngial po an la nei lo tluang zel an evidence mang tangkai tur chuan rilhel nei phota
chu mi chu ni theng em ti chian nan an thil nei sa te nen chuan an en milangai si ani ti chuan an fingerprint nei thar chu amil puizong turin Canadian fingerprint database lama an thon le ta base na san to te lul nen amil pui reng mu tur lom le hau lo mai ma se be dong mai lovin US an Hnuchhuitute in pui FBI lama an rifar le ma se chuta me po chuan amil pui reng mu turom le te chuang lo chu tiang poi khoina rap thlak lutuk ti du chu a main case te nau zok dewa te manalo ni to ngen rin te lul nen voi khat ma manala tok lo ni mela adang dayang reng viau ani Hnuchhuitute chuan kong dang nan dap lea police te ron biak na thin a phone record chu a poi lo chinan la chuaka a o churing zok le fia zok turin an siama mi puite ngai thlak thei turin an release le tarup mai tun truma chuan TV le radio lama ti chu mai podu tok to lovin atakang theiber turin telephone number pakhatan siama chumi vadai la piangin chu phone call record chu phone atang nge an ngai thlak thei dan turan ruam manta ti chuan atuk loka nu pakhathian police te chu aron call ta chat maya aron call tu chuan misual on ti chu a fapa o ne rain an thu aron soi ta hlol mai a fapa chu ruangan charna luya po chuan sangamani nakal fochin ti te tanis mi te vuina in khoma po khana tel ngei ti te ron soi nge Hnuchhuitute chu an thu hriat tharawang chuan an phur hlea chu ni na fapa nia ron soi chu teri driver ania chu ti rualin chu tiang rin hlel report chu adang pon don na sat to wangin be se na ti san hloi chia pon ngai chia to lo ti chuan thu don chu bo zuin anina chuan an vakala dan pa nga in kong kanan kika teria ngei chuan aron hon saka anina an kal chan le rin hlelani dan te chuan an hril fia ngal zunga ma se ani chuan alo lom thadu lo ang reng hle maya ain leng te chu in chunga polu tir lovin kong ka lo koma Hnuchhuitute chuan rin hlel zual bi kan ni wang ni lo ti ta hril fein rin hlel li sa changa ming pai ni theinan evidence an nei to tenen khai khin tur DNA sample le a fingerprint te la kan an dila ma se chu pa chuan arem ti ta tlat lo atlang puin a marin hlel lo kom to de chuan phal takin an lo lak tir mai thina rin hlel li sa changa an ming pai chuan man mo viau zel zok ni na langa chu tiang ani laya ani na lo nial tlat mai chuan an rin hlel na ati sang sot lo theilo ama berena phallo miau chuan ti lui theina dane ro an nei hau lova ti chuan ti thei vak nei lovin an hosan le taria chu ti chung chuan thla zalen ringot chu an tum chuang lova amimal chanchin lampo an lo chui chiang viau mai chumi teri driver chu nupui nei lai fapa nau pang te pani ne nia printing press pakhata thokin poi khoina thila manala tok ngai lova apa pheichu police officer vela ya ni nge chutia a chanchin an chui lai mek chuan a chung ten teria chu a fingerprint lak tir turin an lo min thei lau maya ma se a DNA ro lakal rem ti chuang lo chu chuan ngai dan lian tak anei tir ngala an misol zon lai chu a malo ni ngei chuan apong sola wangin a DNA chu an nei to mai thei tia sha thiamanga chu wang chuan an dik tir angam lo ani theya a fingerprint ro crime scene ate telephone le athil khoi dang an mulo tia hriat awang le a chung ten an lo nor ve bok nen laka poiti talo mai anian ring amai ro chu Hnuchhuitute chuan misual fingerprint chu chiang le fia zetin an lo nei khiau to mi pui hnen an la puang chuak du lo chau zok ti reng a she phave der silo lekhaip charna an fingerprint rin hlel kha an khal na sa to boka om dan pon she chiang lea akut zekal kwal dan te chu anan she chiang to khopa heti hian akal kwala helaya he tian a kwala
he tia na kwal luta hoki khel na thing ko mang devin heti hian na kal kwal le ti nen laman mit thla thei vek to ani chu tiang chuan tari driver chu ama ngei police station a fingerprint lak tir tur chuan aron kala au kil poran shwai lok thlap bok chu tianga ukil nen khera fingerprint ron lak tir chu an ton khad ve tak thilania a bo rok po tlem chuan adang deu ti chuan Hnuchhuitute chuan fia theng ber turin tere chu akut phain rong anan nem tira chu chuan lekha war anan nem tir le a chu ta le a fingerprint anan en chuan an phur ngang mai an phur na chu an thup zo lo lek zo kani akut zung chal thla chuan a man lo mu zin to tak he tia ko lang kha alo ve chia maya mi pakhat kut thlang e ni ti hai rual ani talo amai ro chu phur luat tu ka wanga khomu fia tok lo po thilom the nia chu wang chuan anem nge nan fingerprint lama mi thiam te anan en dik tir le phota ti chuan an khopui tiral chi tu mei chia phei chu thok po thochangam manglova siam tu Abbotsford Killer an ti huai chu teri driver ngei chu ni tian chiang ta kon fi takin kutkolan bun tir thei ta ani ti chuan an khe sui lai mek po chuan bung thar kain tunge ti changin engtin nge khis ngat tak kan chhup chu theang ti laman hoi thei ta danang thlapin aka an tira a ha po en dik turin a thlan lak sak thei ta a mai ro chu an evidence zong pon phor tak main court ro rel na trana ni chuan rin lo deuh main a poi khoi chu a pom tatlat maya ma se chu po askiu le rem khop mai apong sual tia phalova akut thla ka wang chuan a thina pom mo phurna china nei nge yang a mai ro chu a that tu e ro ni lova tol tha khe sa chuan thiam lo chantir the ni lovang tin au kilte nen tranan ron kho ve tatlat mai an soidan manga chuan tha tum shim ani lova apong sual nge ya kut po thak nge ma se luya pai tu chu amma nge ni ti fin fiana eng maum lova a thi chan ber chu tui ha ka ni si chuan luya pai tu chu tol that tu takani ti na ni an tia avok nu khan thi to ngai na kalsana chanchin bulama luya an char thule tui tla lumani thu de chu a shave chaunin an soyani a mai ro chu police mu tur le kha thon tuk ver tanga vom lua khan baseball bet manga avok thu te le dam doin ko tam misti Hnuchhuitute thu de chu amma nge na lo soi vek to a au kilten thei to phan chu sak view ma se om zia nei ta chi lova a in lak engamo vel na chu ama phio nanan mang ta tex mai ni ti chuan pong so khe sa le tol tha khe sa te chuan thiam lo chan tir ani ta poi khoina thlena tang kum ni nuwa dam chung tang tur le kum som ni panga tala tan ma chuan parol po dil thelo turin a shem na tur po puan ani ta ani chu ba ka chuan a le kha poi khoina dang pathum po kha chui zui nin chung thu boya tengei po chuan thiam lo chan tir ani ta vek boka a mai ro chu kum sang ni som ni pakhat onga se som ni pathum khan atan na Mountain Institution British Columbia Canada Federal Prisoner aboral ta ani ole khati zong ka tunchum Geronimo channel crime video kan ti chwa thei chu halo ni le ta ngai no min lo ti le nge kan be se in the vine tu so nuam choi tui mut tui mang chale vek ule